Travel south bazar set slab saw saw ih veteran thalai ktp travel south bazar ten an chhung dawn a an thika dawn a hei hian khawl cement chawhna khawl an han la phei mek a. Hei hi Tawipui South Bazar set a ni a hei sak mek a ni a eh tin hei a slab hi a slab hi vawiinah an chhung dawn a K T P Tawipui South unit eh branch K T P Tawipui South. Bazar branch te an hei an theka dawn a tihian an la kim lova an lo la chhuak zel tur ah kan ngai a hei hei hi vawiinah hian an chhung zo hman a ngem tih kha hei a vang hi a vang hi feet 15 vel a ni ang a chuan a dung hi. feet 40 vel bawr turah ka ngai a chu chu ih hei vawiin nen cement bag khatah hian cheng zahnih an theka a hei mistiri a theka tupa pu rem mai kan zawt a ih bag 40 vel chu kan hmang ang a a lo ber a te anih chuan cheng sangriat vel a theka ang an ni dawn a hei khawl man te chu. Pu Rema hian nizanah an president ktp president Pu Puite nen khan han ih hisap thin a a khawl man tal hi chu ih mi ruai tupa in a tum ve loh chuan an ti a awm ang ka tih sak khawp mai a chuan hei a tum ve tur ah khan ngai a khawl man tal hi chu aw hei Pu Rema hi maw aw hei hi ih eng nge a contract aw a contract tu a nih hi hei em. Aw ama lo sak chho vek tawh a ni a chuan hei aw. Thei mek a hei hi Tawipui South Bazar set a ni a hei sak mek a ni a. Tawipui South Bazar set a ni a hei ih veteran thalai Tawipui South Bazar ktp ten hei an theka dawn a slab an chhung dawn a umm hei mi aw ih mi engemaw zat an lo chhuak tawh a hei aw u Rinpuia pawh a lo thleng tawh a upa u Rinpuia pawh a lo thleng tawh a chuan hetah aw hei present pupuite pawh a awm a. Chuan aw hetah aw hetah aw zualbawi te umm hetah pu sanga te aw pu bawla hi ih manager aw he bazar set sakah hian manager a ni a khawtlang manager aw helai te hian cement an lo zawn chho mek a ktp an lo tha riau mai kan khua ktp hi hei an lo tha. An lo tha khawp mai hei member an lo tha em mai mipui ngaih aiin an lo tha a ni hetah umm umm hei ktp hnatlang bazar set ih slab chhun hnatlang ah hei fatu te umm hetah hian chhunah chaw an ei dawn a tihian ih pi nui hian. Hei a tum sak a pu rema thiannu hian hei tan ar a tum sak a ar lah hei a bawlhlo tawh te ih chaw an ei dawn a ni chuan hei kan fatu te kan buaipui dawn a keiin. Heta hi an han thu chhung ṭan a. Em vun sawt hle mai. Hetah hian tui te tui supply lam te aw hetah tlangval ram din a umm tui supply lam te an han hetah sawn te awle awle. Presbyterian nge nge hian fak awm hei hetah nula te pawh an lo thawk chhuak tan tawh a hetah kan hotu nu in a lo haw va chuan ah hetah saroni pi saroni te pawh an lo thleng tawh a umm an lo tha thep thep hle mipui ngaih ai hian an lo tha a ni umm mipui ngaih ai hian umm hetah contractor nupui te khan han ti lang leh lawk mai. Kan eng nge ni refreshment lampang hei arsa helai hian a hrang a lo lian mah mah kan chan hmai a kan han chan teh dawn a ni a lai takah hian kan han zai phel dawn a ni khawi pawh umm. Hei ih kan VC treasurer ania Tawlpui South Inzali khua vela ih hmeichhia tling awm chhun eh tling pha awm chhun ania hei a fel tak a ni a amah hi Presbyterian ah mi tangkai tak a nia hei K T P hnatlang hi a thawhpui a hei vawiin ih cement te pawh a chawi thiar nasa mai a umm a chhuan awm tak zet zet a ni ih P B rimawi a ni chu ih hei eee mi fel tak a ni e. Hei vawiinah hian slab chhun ih K T P in an nei a chumi ah chuan ih an thawhpui leh a nia chhuan awm tak zet zet a ni khawtlang nu tling khawp mai kohhranah pawh nu tling e. Hetah hian hmeichhia te pawh an la che dawn a. An chung chak per per reng hi a zat ve ai an chung tam tawh a ni a hma hei chu an la phak lo va. Hmeichhia pawn tangkai a. Bcm tual chhung secretary hei workshop a ni a line a hnathawk te chawlh lai zawkin hetah mahni hi ka zawt hmasa ber ang zaninah hian hei game ropui deuh tur a ngaih zawk hi zan dar 12 chanve ami hi kan inzawt ang a Germany leh. Ihh Denmark ten round of 16 an han khel dawn a hemi ah hian khawi zawk nge chak tura rin kha ihh Denmark e va han. Ih confi em em kha a ngaihsan awm deuh a ni leh tawh e player mal han che tha deuh tur e i rin kha. A player mal chuanin ka sawi thei chiah lo a, mahse team work ah chuanin Denmark ka dah tawh zawk. Umm hei a thlir thiam a ang riau mai a vang lai pawn nima hnei player tha deuh mai a ni a tin hetah eh Pu Sawma. Defender tha. A khawi zawk chak a rin ringawt kha. Germany. Germany a le le. Heta. Pawh German ka rin mai. German a. Tunah hian a pawimawh a nia englo ah hetah an workshop nei tupa upa Siva Lalvena kan han zawt ve leh lawk mai. A chak a rin zawk kha Denmark leh zanin match Denmark leh Germany inkhel turah hian Round of 16 Oh, round of 16. 2024 maw? Aw aw aw. Ne ka tan lo ve ve hin nia mahse decision siam an ngaih tak ah chuan football a pawimawh em em chu home advantage a nia. Denmark hi player senior tha te pawn an la ho thei a. Heti an en mai chuan an chak mai anga tih tur a ni an team work hi mahse Germany in home a ni tlat mai a round of 16 chu pal tlang ka ring tunah hi chuan chu chu awm dan tur pawh ning ka ring a chhan chu football a pawimawh em em chu home advantage hi ni tlat chu chu round of 16 hi chuan nat takin hei an tang dawn a Official lam ber pawh tan a hlawh dawn a. An ni hi player naupang an chhawr rualin senior ho pawn an la ho teuh mai a, an chhe miah lo. An inform that phei chuan thil tal a awm thei kha ni. Tin game ropui German hi khawvela hnam huaisen ang a kan ngaih khan nia. Game ropui an an hmachhan leh anmahni home ah an bu zawl a tlawm hi chu maw an hreh dawn. Chuan Denmark hian an dawl ka ring chiah lo. E lawmawm lutuk a kha rin thiam a har khawp mai Denmark pawh an team a lian an i chhan kha a awm ang leh khawp mai kawm ulbun zawk a ni chu aw hei kan khaw mistiri thiam ber kan tih thin khan a lo tuk a hei a ropui hle mai hei thiam lo hi a nei lo a kut hi a them thiam em em a kei phei chuan pu than siama ka ti ringawt a ti mai ang thiam loh hi a nei lo a ni ringawt ih hei in sak in sak a thiam em em a kan khua a ber kan tih hial nia chuan furniture engkim a thiam bawk a. Hei silai thleng a lo tuk thiam a, silai kawm ulbun tur kawm tur a nia hei a complete thlengin a video nei en thei tur a inngai ang hei a tin hei a tan tirh reng mai a la tuk mum lo va a nih phung turin a la tuk lo va a la suih lo va. A bul a bul tan ang chu ni reng mai lai te kha lai te kha hei ti hian an lo ti thin a nih hi. Hei ulhbun kawm chuan ah ka pu ni leh hei hi eng thing nge thing hming hi min hrilh thei em lawkin khawngaihin e lamkhuang ih thing ngat a nih chu hei a nalh a zia awm dan leh eng nge a rawng hrim hrim a hi mawi khawp mai chuan hei tihian ih hei chu. Enge a kawm ang reng a an la draft ang lek a la nia chuan aw kan khua hei mistiri thiam berin a tuk a umm hmuhnawm dawn khawp mai. em hmelchhiat ai ka ti ve mai chaw le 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 a nalh dawn a ropui lutuk e aw hei tlai chuan a zia kha ni ve mai maw a zia a nalh dawn lutuk a zia hetiang duh aiin a chung lampang hi. A thing na mai zir tawk vek a ni. Hei a vuah khawm ter tawh mai. Mam nalh khawp mai. Tin a lo vuah khawm tawh a ah ani hian chuan a kawm a hi a tuk a ni mai a helai chu awmsa a hlui a ni a a kawm a hi chhiat tawh vel a hlui tawh vel an tuk sak a mistiri in tha khawp mai.